tula hian si kai thlang forest kai thlang a kom me ka hei min lam la zan lam ruwa sur aturu de uleka rina in ruwa tui anar lama atam ani mela tuiron lian riang maya voin hi ni lai ni okas ni somni pasari ni tuna hian tlaidar thumle mi somli panga ni hei nol alen mup mup ma hetiang hi arei to hle mai khu mau chekara plastic waste bottle le enge mon ne lang nen hetiang hi nol tin kan soi thina hetiang hi atam chuan tui lian a kal ti na nia hemi tui lian a hi lui kam mun sang sanga mau bung le enge mo khatiang thing bung te nom nok in chek kho la kha ti khian a kam kha tui lian in han chim hianin tui in ala thin ta chu chu nol kan an ti ta ni ti hianin ron len thlata ngwa ngwa mai ni helai helai hi helai chak deuh hlek hi ti lai khi no fishing zone chin ani a tuilen hi chuanin sangha te pawh hi hianin no fishing zone china an himna thin hi an hrian awmna thin a kha tuin len tak tak hi chuan an chhuak buai ve viau thin ani hei tui hi hei video lan dan ang ani chialo anu lai hi ei nol ina ken chin hi alang tak ngui maya khai ki plastic waste nen var nge ngwa mai hei ti hianin chia dewang hei botol ruak thermocol kan ti lam chi hei khai hianin tuipui a hiana tui lian ai chuan na sa em thian ni khi chaklam khi a thui khop maya han zoom deuh hianin a pia lo dewa ti hian kan hmu thiam deuang chu hei khi lai khi marbot kai ni khi chak loka in pol khi engmi son house nge ni kan ti kha puma puya channel zone a ron lar deuh kha BBME son house ti mi kha hei thing lian pui pui te poi tiang a len tel thin ani khi tui ma se ko han sanga tui pawh hnai ve viau tawh mai marbot thlang chiah khi mi in pawl kan hmu khi ani BBME son house aming ka soi sual mai thei hianin khra hi van tai khor rian ni a tui len dan le lo chu hei zan kha thil thu ro tui ron tla lek a pawh hian a ron pun vak zel tawh mai ni khaw thlang tui pui hi chan pakhat chu siltation ti a heng development kan hna thaw hrang hrang kawng laih te leh leivung paina dik lo awang hian kawr a luang lut hi ti hianin leivung hi a rawn lut na sa a tui a nu em mai a na pawh hian ei pump tlak lo thianghlim halo tui khatuna hian kan a chhawn le mek a heng te hi silting na sa leimawi leivung luang lut tuipui a limawng a luang lut awang khan kan limawng te pawh ti hian a pawn ta em em ani chung te awang chuan tui lian te pawh hi a awm ol sam ta ani chawl thei lo reng reng a indap chho zut mai lak tawih chhung a niang khit lai chhak thleng khian khi hnok mawi hrim hrim khi telawm tak ani mun thenkhat a kan hmu hnok turu tak tak kan hmu ang deuh hlek khan hetiang tak hian tuipui hi lian lo sela
akuang ta zimin in check hole ni sela khang te khana ne chuang lawang ti turani nok dan khi pui takani